Ole class 2 student te chi bai vek ole voina kan zirlai zirtur chu zirlai pariat na moi le duhawm nan ti khani don ni mo m o e moi l a h le d u h o m duhawm n a n nan moi le duhawm nan ti khani don ni chuan kan zirlaia kan lutanga moi le duhawm nan ti ni khamo chuan kan chiarang z e eng zing t a k a h taka t h o v e n thovin zing taka thovin h m a ma t a k a h taka k a ka m u mu a eng ang ma taka kamu ang MIZO tonga chuan n le g kha eng kan ti khamo a n g tilavin a eng ang ti tur ni chuan k a ka l o lo h r e s a l hrisel z o k zok n a n nan kalo hrisel zok nan tapo z o k zok ti kha z a w k tilavin a le w kha o tilam tu nia z o k zok zing taka thovin ma taka kamu ang kalo hrisel zok nan adot lia khan n e ni t e n tin e n b u r l in bual f i e fai e l a la ni tin in bual fai ila k u t kut t e n tin h l a p hlep b u l bul z a l e n zelin kutin hlep bul zelin m a m mam t a k a mam taka s a m sam k h u e h khui e n in mam taka sam khuin tiang kan lo chiar vezel don ni chuan adot lia khan k u t kut s e l sil f i e fai a 3 h r tha kut sil fai a tha mo tilai ti noya hianin hei tilai ti noya khuanin ain chun zeu in mu khu tree mo tree kan sei to kha 3 h r tha ti turani ti ani lava ti noi in chunam kha chuan tree ti turani kha chuan dat lia cho o cho he poka sile lokang c h r w ti tuni lava MIZO tonga chuan c le h chu cho ti tunia a le w chu o ti tunia chumina chuan cho o cho a e a d o n don l a h le k h r m kham h n u e n nu in cho a don le kham nu in h r e s a l hrisel n a n nan h a ha n o h no f r e fai n a n nen hrisel nam ha no fai nen chuan top bera k o r adot lia chuan k o r kor f r e fai cho a u h cho k a ka
h a ha kor fai chau ka ha p h a e k h o k phei khok p o h po k a ka n o t not t l a tle phei khok po ka not tle chuan a tawp berah hian m o e moi m o e moi l a h le d u h o m om duhawm n a n nan moi le duhawm nan khang ho kha kan zirlai atanga kan zir thei ho te chu ni ta a moi le duhawm na khan enge kan ti tur te kha anita a masabera khan moi le kan dum nan chon jing taka thovin ma taka kamu ang kalau hri sel zok ngan ti ni ma taka muta zana ter me rei tak tak min lawa zana ma taka tho a muta zinga rei tak tak mulawa zinga po tho ma te kha hri sel na ta khana tha em ani chumo ti chuan nitin inbual fa ila nitin inbual thin te kutin hlep bul zelin kan kutin te po safer fura ti thin lo tur ni kha school kan kallai chuan kan check thin ka kutin se te kutin balte kha kutin lo sei chuan kutin kar khan balte kha lo tam thina kha wang khan kan kutin te kan hlep bul thina nga mam taka sam khoin kan samte uluk takin mam takin kan khui thin tur ni chuan kut silfai a tha a cho ei don le ei kham nu in cho kan ei man kut sil nge tur ni a chuan kan ei zo kan sil le bokanga ti chuan hrisel nan ha no fai nen kan ha te ka fai takin kan not fai thin bok tur ni ti chuan kor fai chau ka ha kan ha thina nga kan in ti bal kor fai chau ha ti khan engtik lai po kor fai ha rang the chu thei lo ta kan lo in fiama kan lo thina te kan lo tho kan lo bal do po khanin kan in bol fai zo kha chon kor fai te kan ha thin tur ni ti chuan phei khok po kan not le anga fai takin kan ti fai anga moi le du om nan chuan kan lo moi kan lo duan em mai don ni ti chuan ti tur te kan muta a akar ola hian ma in emo nuwa emo da zel ro atita a ma in emo nuwa da zel tur pakhat na chuan cho o cho a e a cho a ta kar ol ta kut ke u ti kut ke a ka s e l sil 3 h e n thin cho a ma in nge nuwa kut ka sil thin tero he chu ma in poni theya nuwa poni thei ve kha chu adik ve thei ni choi ma pon sil tur ni a choi zo po sil tur ni ti chuanin dot le a chuan ona chuan s e k u l sikul k a ka t h l a n then sikul ka then kar ol ka n kan p o l pol a h a k a ka g h u thu school ka then ma in nge ninga nuwa kan pola ka thu school kan then ma in nge kan then nuwa kan pola class ati na mo classroom a kan thu school kan then ma chuanin classroom a kan thu thei lo tro school kan then nuwa kan pola kan thu thin ani chuan b na cho o cho ke a ka a e a cho ka a kar ol ke a ka k a m kam k a ka g h u r h thua cho ka a ma in nge cho ka a nuwa ka kam ka thua cho a nuwa kam kan thua thin te ro kan ka ti fai nan chuan cho na chuan e n in k a ka t h l a n then in ka then kar ol homework h o m e w o r k homework k a ka t e t in ka then ma in nge in ka then nuwa homework ka ti thin in then ma chon homework kha ati thei lon tero chu wang chuan in then nuwa homework kan ti thin ani chuan di na chuan k a ka m u t mut ka mut kar ol k a k a ka s e l sil ka mut ma in nge ka mut nuwa ke ka sil thin kan mut ma in ke kan sil thin tero ka mut ma in ke ka sil ti tur ani
chuan heng te hi chang ro ti kha om le ta a dar eng za ta ngei tho thin kha chu ti khan in lo nang mani khan in lo chang mai anga nakina hei chu ran submit tel khera ngai lo dar eng za ta nge in muthin d r dar a eng eng z a t a h za ta eng eng e e m u t mut 3 h e n thin dar eng za ta nge in mut thin ti khan ni a kha po nang mani khan ti khan lo chang mai nga chuan b na n e ni k h r t r h ni khata h a ha v o e voi a eng eng z a t zat eng eng e e n o h no 3 h e n thin ni khata ha voi eng zat nge ino thin hei chu voi ni ten tlang pon tro jing choi kham le zan choi khama te then chon mun don ate point not mai the ka choi ang lawang chuan chona n e ni t e n tin e e n b u r l in boil 3 h e n thin a m m ni tin in boil 3 nem he chu ni tin ka in boil ka ring tro tun la ya chon mi ke kan fight or in boil tin wam kan tia kan in boil 3 nang ka ring ni tin chuan pathum na s e c k u l sikul k r l kal t u r e n turin e n s e r m in siam e l r sikul kal turin in siam ila khatita a ni chu spelling ka to lo me sikul kal ma in enge iti thin mo sikul kal ma in enge iti thin chu o ti la iti lo chu I ti yang che ti ta ni ta hian kan hmuwa masadera I N B U R L in boal sikul kal ma in boal thin chuan o iti anga in boal ngai lo chuan I iti yang chuan a dot le a thingkung lon sikul kal ma in thingkung i lon thin chuan o iti angai lon ngai lo chuan I iti yang T H E eng thing K U eng kung L O N lon thingkung lon mo chuan next a I N F E R M in fiam sikul kal ma in fiam thin chuan o iti anga in fiam ngai lo chuan I iti yang chuan a dot le a S R M sam K H U E H khui sam khui sikul kal mai sam khui thin chuan o iti nga I khui ngai lo chuan I iti le ma yang chuan dot le a H M U N mun P H E R T phiat mun phiat sikul kal ma a muni phun I phiat thin chuan o iti nga I phiat ngai lo chuan I iti le ma yang atop bera B O L H H L O H bol hlo P R E H pai bol hlo pai sikul kal mai bol hlo I pai thin chuan o iti anga pe ngai lo chuan I ti le nang ti chuan number 4 a he isoi hawang u cho o cho a e a d o n don a k u t kut s e l sil choi don a kut sil ti khan ta choi don a kut sil chun chi ka soi tak ang khana poimo em em a kan kut in thil sang sang te kan khoya chu wa kan kuta khanin bol hlo tam tak le na shik kha lo om theini khang te ha kan sil file lo chuanin ka chok kan ei khanin kan ei tel thin ta kha khan pum na te mo kana te tiang sang sang kha thlen te dam lo na ko thalo te mo ka tiang ka ke athlen the thina wa khanin choi dona kan kut kan sil ge ngei thin tur ni ti chuan dot le a I N in T E H T F R E phi in T phi H R R S R T harsat 3 H E N N R thin na cho H R N T A chan te in T phi harsat thin na chan te ti khan ta hei chu in T phi harsat na chan ni chu om vak lo ter in T phi te chu nuam mm zo ka bal deuh om mai chuan in hin bol phi sau te kha om te kha nuam zo ka tero zana te po in bol phi sar chun mut te kha tui big thin ani chuwang chuan in T phi chu harsalem lo tero in lo hre lu tu ka nge hre tu ni lawa phi chu hri sela anuam boka kan hlim zok bok ani mo ha chu in T phi chu harsat na om lo tur anga yang chuan H R E S A L hrisel N R N A hrisel nana T E H T T U R T E T A ti turte mo hrisel nana ti turte hrisel nan enge kan tiang hei chu kan soi to a hrisel nan chuanin zinga tho ma te zana mut ma te tro chuan cho a hun taka ei thin te exercise lak te in bol fai te mo chuan chung te pui te
tiang zong kha sel na ta na thep em ani ti chuanin pangana hianin a hnuaia horop te hmang hian thumal siam ro atia sentence ron siam angai lawata hianin word ron zia mai tu ni entina ka penga chuna bakin ron tiang om ke mangin horop mang hi thumal siam tu ni a ke a ka emo ke a el kal te poni theya a khel k h a l khel tiang khan ti khan aba khichin non ti ve don ni o ti chuan an hoi bera hianin a hnuai thu te hi vong ro ti ka kan hmuta a hnuai thu te vong ro kaka a thu chuak te le ka thin lunga ngai tu ana te hi imit hua lom tlak takin omro se ti kha kan lo bai hat don nia kaka a thu chuak te le ka thin lunga ngai tu ana te hi imit hua lom tlak takin omro se ti kha kan bai hat tur ni ha zong kha kan zirlai kan zir thei te ni a ni chon assignment ho khai man tianga a hnuai bera video pathum nei video ni ro submit do paruk na hi assignment top ber hi video in ro submit do ni hi video in Zirlai